Vina chuanin bokbon le samtok baidan tui taka baidan karon entir le don chewa atop khe min lo en chwa sak theu don nya chan min lo subscribe anga like le comment kha min lo pechin don nya chan I bokbon le samtok he tikhian ka chan ta a ka chan pu hang ka uluk em em a tlame chu a chan dan a zir te ha tui hmel le hmel lo the hi alanda la ringot bo han ei chak om deuh le om lo deuh te hi a om ve a tikhianin bokbon pawh hi ka chan dan hi khi atung zawng in a in ang thapin ka chan ta a chuanin samtok pawh ni se a in ang vekin hi ka chan thap ta tikhi chuanin han en mai pawh khan tui hmel ve em em ani chan lo thlir zelanga chuanin chuan han tui votin ka silta a chuan tu pakhat chu bokbon le samtok hi sil hianin tui hi a sen kuk thina kha sil lawa ange chan zu a sil lo a bai phei chuanin a tui kha a ti pokak thei lo ta chuwangin chan zo veka khanin silanga tui votin chuan the phe chuanin voi ni po sil kha a poi lawa a tui sen kuk kha a ti tla vek thei ta ni chepe chuanin chia pawh khanin bokbon sen kulh tura a baya a sen kulh tur te kha a ti zia awm ve thei ta kei pawh ka chia a rei vak lo kha ka chia a chuan a tui pawh in lo en dawn nia bokbon hi chia rei chuan a lo sen du em em a kha bai a ti tui lo thei ani chuan chi ka thlak tawh a soda ka bai tur hi tam em em hran lova soda pawh khimi chi fian te khi sen kha a khat lo in ka tela sa um pawh khi tam lo te in ka tel bawk ta ni khi tui votin ka ti a tui pawh kha ka ti tam em em lo chuanin bai tui tak siam dawn chuanin tui tam deuh a hi chuanin bai hi a tui thei lo ani chuan etia ang kawi hlar bai dawn phei chuanin a tui hi tlem te ti tur tuna pawh khianin enge khi a mung ka dek chi hman khi a lian vak lo ta khi mi mung chim chin aia sang hret khian ka ti chan chu bokbon le samtok khanin tui an pai ve hnem em em a katah khan a tui kha a rawn chhuak leh ama tui pai kha nakin a hmin dawn a rawn chhuak anga a tawk chiah tui tam deuh a ngai lo tuna ka tui laih khi a tawk chiah a pava hnih vel hi tawk ang tuna mi hi pava hnih vel chiah niang ka tui laih khi chuan kawi hlar bai duh lo pawn a kawi hma khanin duh tawk thei ta ke ni chu a kawi hlar khanin kan duh wang khanin a tawp hling lo eng in lo en chuan in hria anga a kawi hlar dawn ta ni a kawi hlar duh tan kha chuan chaw cher cher khan a kawi ve mai ta a kawi hlar duh lo kha chuanin nge chaw lo pawh khanin chhuang anga a hmin pherh vek hma khanin in off daih anga chuanin kawi hlar duh lo tan kha chuanin enge amah khi kawi lo si min rual si khan a rawn awm mai dawn ta ni chuanin heina china a voi hnih na ka sil zawh a ka chiah na tui kha ania heti laia tui eng rawn lang kha chuwangin bokbon chu sil hnem hi a pawih lo ani a tui pawh phata bai tui taka siam dawn chuanin sil nasat hi ngai ve a sil nasat lo pawhin a tui kha chiah vang khanin bokbona enge a tui sen kulh kha a tla ve thei a chuanin bai rawng nalh deuh kha a rawn chhuak thei ta ni khanin a vel kha ka thlak zo ta a rawn so bur a tui vawtah ka thlak vek ta chi soda gino chuan sa ka thlak ta a chuanin khitah khianin bekang tlem ka tel tel bawk ta a bekang kha chu a hmingin a rim ti nam tawk in ka tel ve mai mai ta du chuan a telh lo thei bawk ta a
chuan a tui kha a rawn phulh hnuah khanin kan bai tur sam tok leh bawkbawn kha ka thlak a tikhian a rawn phul ta set set mai ni. Kan rei pawh a ngai lo chuan gas khian a sangin ka ur cher cher a minute sawm panga pawh ngai lo mai thei beite hian chawk zing deuh hlek lamawng tui a lang tui hmel duh a phuan te hian chawk suah suai ila hian bei hi tui duh bik an ti. Chuan a phul dawn zel avang khanin gas kha ka sim ta a sim khan ka ur ta cher cher ta a rei vak a ngai lo a tikhian kan ur cher cher hnuah khianin min tep tawh a tunah pawh khianin a then chu a hmin tuang a la hmin rual lo deuh mai thei a khitah tak khianin a kawi deuh a bei duh lo tan te kha chuanin duh chuan a off theih tawh ta ni chuan ke ni chuan a kawi deuh hlek kan duh avang khanin an kachawk kachawk a chuan hmin deuh hlek hianin chhum lenga chuan a rawn kawi dawn vek ta ni. Chuan thil pakhat chu khitianga bei khi chuanin thak tawk hian a tui duh mahse ke ni chu hmarcha ei thei lo te kan awm avangin kan ti thak lo ta a duh chuanin hmarcha hring an deng suih suih lula khan tikhan thlak i lamaw a tui duh a rim te kha ti tui duh bik ta a chawhmeh siam ulsam si tui ve tak mai ania maw so borbor ta chuan duh thu samah chuanin bei ti thak nan hi chuan hmarcha den sawm sa kan thlak dawn ni chuan a hmin dawnah hian thlak ila a tui duh bik a hmarcha rim khan nam ham hammaw chuan a thak duh bikin ka hria hmarcha te hring ngei mai khan dengin an thlak i lamaw rim bei rim zawng zawng kha ti dang lam vek a ti rim tui duh lut tuk in lo ti ve thin dawn nia tikhian hmarcha thak tawk kha an thlak ula so na sal tuk a puphat tawh mai ni min lam ani tawh a tunah chuan kawi hlarh tawh chuan ka off tawh ta ni ki tui hmel lutuk like and subscribe kha aw.